kawng pawh a nuam reuh khawp mai hei. Aw hei heta hi kawng peng a awm a ding lampang hi eng peng nge? Helam lengpui. Lengpui a nia helam hi. Khawthlang lam ho kalna kawng. Khawthlang lam ho kalna kawng maw panna kawng. Hetah hi welcome to lengte tih a awm a he lampangah hianin kan peng phei ta a hei hi nghalchawm peng a ni a khaw hmasa ber hi mi nghalchawm ni tawh dawn a la ni lo maw hetah hian kan thiante ho min lo nghak ve leh bawk a a lum nuam hle mai a. Ai khut lai si hmui kan thlen tang chu sa thla deuh hap hap tawh alawm. Ka beisei ka beisei aiin a lum daih mai hei uap deuh churh turah ka ngai ringawt a khawi eh a nih khi khi lai ho khi MZU. Ahh a tlang hmawr a camera chuan a lang chiang chiah lo a ni hi. Nia kan han chhuak leh lawk ang a. Hei lengte chu kan lut ve leh ta a sawlai peng atanga hla lo te ah khan lengte a awm a hei hi lengte khua a ni. A nuam reuh khawp mai hei an khawthleng te pawh. Entute zingah hian leng te khua te in awm ve ngem pawh school te an bang mek a thenkhat inneih an awm aniang ah saw an inchei tlat mai. Umm hei hi an field a ni maw a inkhelh pawh nuam dawn a hei kan tlan phei zel ang a. Lengte tho chu la ni maw? Aw aw khaw thar. Aw Lengte khaw thar model veng a nih hi hei Lengte model veng an inti ve tlat. Ngalchawm chu kilometer li a la ni a helai atang chuan hla tawh lo va. Tikhanin lengte khua a tawp deuh e khulai khu tlem a zawng an la awm a nih khu. Ai awm tawh lo ang a ni mai. Umm. I ar in vel nen khu chu. A mahse khu in te pawh la awm ve tho lo. Eng zat vel nge an niang aw lengte khu lengte hi in eng zat vel nge an niang aw. Ka rin dan in za sawmnga. Za sawmnga vel chu ni ka ring a ke pawh aw. Za sawmnga an nia mahse za sawmnga te kha chiah in ka ring lo ni pawh. A nghal chawm maw a he helai in pawh nawm hmel reuh phian mai hei compound te pawn nei tha reuh kan rawn lang leh ang nghal chawm dawn ah nghal chawm kan luh dawn ah kan rawn lang leh ang a do chawnpui par a nia. Thla do leh a chawnpui par an tih thin kha hei. Ngalchawm i lo thleng ta an tih ni hi. A ngalchawm ah kan lut dawn ta e. A nuam hle mai a kawng awm dan te chu. A in a va awm hnai mai lo ve. Ngalchawm i lo thleng ta ti ve tawh a. Ngalchawm kan thleng mai dawn emaw kan tia kan lo la thleng mai lo. Maw? A hei lai in a awm chho tan a he April par an khaw dai ah lo awm a ni hi hei ngalchawm chu kan lut ta e. Ar te hei hi eng biakin nge khilai mi khi Presbyterian Ngalchawm biakin pakhat hei che hi mi awm ai ka tih zawk chu Presbyterian biakin ah. A tha hi kal tir hmasak ka kal tir hmasak chin lo ni aw kal pawh a tha khawi tlangah nge i rin i rin zawt thei em. La hei la Ngalchawmah model vengah kan chhuk thla dawn ni. Khilai khing ho khi model veng an nih hmel a chuan tihian step ah te huanah kan zu chhuk dawn a ni eitur awm ang ang kan zuk vai hma dawn. Maw la la. Sepa i englo kha i pu mi i pa pa maw? I pi pasal e i pi pasal maw a val a englo ve i pa pa i ka pi pasal i tih a i pi chu engtiang a i pi i nu. I nupa tih mai tur chu alawm ka pi pasal tih kha. Hriat thiam a har a ka pi pasal han tih ta daih kha chu. Ka pu chu tih pangai ve mai tur a ni. A pu a ni tih kha chu ka hre tho a aw ti tawh a mahse a pu dan tak kha a pu a nih dan tak kha ka zawt a ka pi pasal han tih kha chu a ho a inchhang lo a khawngaih in a awm tia sawtah tih ang vel a ni a hei. Helai thler thla pawh a nawm hmel reuh phian mai hei tawh April par pawh lo la vul deuh chek chek mai bula hi englo te sertawk te zawh te te he khaia sawta saw ka pu in lehkha la chhiar tlauh tlauh mai fakawm hle mai. An hre vek che em se pa heng ho hian hre vek maw chiah maw heng lai vel chu englo tlai velah chuan naupang ho ten inkhel ve thin dawn nih hi. Tlai helai hi niin khel ve ngai em naupan laiin helai zawl ah te hian. Kan la lo mai dawn mi lamkhuang chu. Sawse pa lawn dawn ni tunah hian kan lo lo mai dawn mi aw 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 lawn dawn lawn dawn ai tunah hian ka la chiah pheikhawk bun chung chuan maw lawn a har ang. Umm pheikhawk bun lo chuan thei zai zai khawp mai tho si an va tam reuh va a hmin nghal maw khalai mai kha dap fuh va kei chu ka ei vak peih dawn miah lo ni aw. Hmet chhin la a tawk ang aw le dawng thei dawn em lawk saw lawk saw ka lawk a englo lai ka aw le le aw dawng ta chat mai tawk reng pakhat hi um khawi maw a tui hmel a kha pan hnai rap chhe dawn a tum thla leh ta chat mai. Ramsang te chu exam a nei dawn hei hi kha ka reng lo teh chuan pahnih a nia hei hi la lei la tawh chuan hei hei pawh hi tawh he a hnuai khu lian deuh ka hmu ka zuk la lawk. Lamkhuang leh ser chu kan lo leh ta phawt a tichuan helai hian an thur lo sik leh a bahkhawr te hi kan sik duh ngem mahse hmanna tur awm lo chu sih ringawt pawh a awm zia awm chuang lo kan haw nghal daih dawn tho a naktuk ah umm khulai khu sikul i tin lawm ni kha tihian khawi lamah kan kal leh dawn inah kan chho leh ang a chuan khawi lamah kan kal leh ang khulai khu tawp a khu sikul a awm a ni khu khu eng school nge step a middle school i kal i kal na a ni em ve tlat middle school chhuak nghal chuan middle school chhuak ni ve tlat. Arsual huai khawiah nge a awm a kan en dawn nia awle tihianin kawngka kan han chhuak mai a hei thlai lawh tur tam tak lo awm leh nghal hmiah mai hei thingtlangah chuan hetiang hi a nih dan ve reng a nia chawhmeh te in bul lawk lawk ah hian han sih mawlh mawlh tur hi a awm thin a ni. Ka kha zan in tlai ei tur chu mi sep a tawk reng a helai hian hei englo te mai an te awm a mai an chu sih sik lo mai ang. Changkha maw he pawh ka duh reng mahse peih lo buh nen emaw a lawng tawp hian han chhum tawp ila hei dragon fruit hi kan la dawn lo mi la dawn lo mi Sap thei hei sap thei hnah han la ve leng a la hmih hmeh aw. No vek ei theih vek a rawn chawr leh chiah hian a tha chiah zawk thin a maw phui hnam chu ti hian tam deuh pawh a ngai lo kha keng zawk rawh ka bawr dawn lutuk keimah hi umm tawk viau a behlawi hetah hian step a sik mawlh mawlh bawk a hmarcha kan lo tawh bawk a zanin tlai chu kan hmeh tui leh dawn a behlawi an ngah khawp mai hei step ah te hian chuan sawta ral leh lampang ah sawn lo nawm hmel deuh mai a awm a mahse hnathawh taka chu nuam dawn lo. Khanghu helai hi eh khanghu te pawh lak tur awm ni hi mahse kei chu ka ei peih lo e a uih dawn tlat ruah tui rawn tla sak siam a sawlai ui sawn min rawn bauh min rawn bauh mai a miau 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 miau. Sepa khi lai tlang te khi enge a awm UPC biakin Mizoram maw miau miau ruah rawn tla deuh siar siar a. Huan atang kan haw leh dawn chiah a ni hei. Duh ai chuan tlem chuan ala ang lo chhir tlem chuan ala te deuh mahse hei a englo tho mai a a tak tha viau mai. Te deuh hlek chu ni helai hian mau tak a la a a tha a chuan hetah step ah pawn lo chher ve leh a hei kei a rul an awm lo tianga a berh tha khawp mai kan silfai anga ei tlak vek e pet thelh hnai ve Hei hei he lampang vei lampang khi kan laksak a hei kawngpuiah hianin kan han cut leh zuai zuai a a bal lutuk tur a hneh zaih zaih a khaih hneh zaih zaih khawp mai sepa chu sepa sepa kha i cut zo lo sepa. A tha an a sik chhum tawh a lum nuam hla mai a a han sei hnap hnap a ti leh dawn entel Te lutuk kan duh lo heng ho hi kawngpui atanga englo deuh hlek hian tawk mai fai. Ni lo e khawnge GB i vangvat kai kha i pheikhawk a hei vangvat na. Khap diai diai mai. Raincoat ka lo ha kher kher chu a lum na. Um, mu fang u. Englo hi mautu hi GB ak daih zawk rawh nangman. Keng nang. Sawtah tuikhur ah khan kan in dawn nia. A in tlak an lo ni saw lai tuikhur ami kha. A tui hnah kha tui lo. Tui hnah kha tui lo tunah chuan ruah tui chak lai nia. Pai lo kan phei phawt anga. Hla lutu ka la hla ni ho. Hla pawh ni se ti em mai. A nuam reuh khawp mai helai phei ta hei tawh heta hi naupang ho in ball an lo pet a. Vairam te pawh ang ve lek lek alawm tawh a ngil thui ve reuh sia. Nia tui chu lei ila helai hian. Aaa. A vawt a awm ang chu ma tui. Ma Fa in rei ve. Khi maw kan lo in ve nge. Kha han la kual ve teh i duh duh danin. Kale. Ai keimah chu min lak. Nang mai ka lak ve dawn. Hei ngaih awm a. Ruang ve ta che. Oh, comment dawn. Hei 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 min lo lak. Comment ve ta che ri nge keimah hlir ka tawng a. Comment rawh che ri che. Ka comment ve thiam lo ve. Saw saw an dawr saw va chang tlun hmel reuh ve saw lai mi saw mahse damdawi dawr a nih saw kha tui in leh rawh helai phei tah hi nawm hmel lutuk khawi lai nge hria kan awm em aw sawlai thing a chung lampanga rawn char thla teh pawh sawn maw a tih nawm hmel riau a sawlai sawn tui kan han lei a. Saw motor chunga te pawh saw an rawn chuang phei dauh dauh mai nghal dawn a. Hei kan kal chho leh tawng e. Ha tei sikul bang te pawh an lo awm a nih hi. An dawr ve dawr pui ve a ni hi helai te chu an bazar te. Kawngpui atang hian hei in leh kawngpui leh in hi inhnaih deuh a ni lo a fu ni hi tiang hi maw. Ka la fuh em ang chu maw hnung ami te hi eh aw la fuh e. Eh helai truck chu pang hle mai. A va khu ve. Saw lai saw dan ngawn deuh hlek tawh a lei eng lo a lei chim lai kha hei helai vel te hi rel kawng tur an siam mup mup mai a pui tham khawp mai chuan helai hian ding zawk ang helai hi en chin lawk ang aw hei hi tlem lai deuh a rel kawng chim kha a ni nunna mi engzat nge thi kha helai hian ding hlek chin ang lawk helai hi mi engzat nge thi kha helai chimah khan engzat chiah kha nge thi ka hre lo a a hnathawk tam tak an boral a ni zia lo khawp mai chuan hei hi engtin nge an siam chhunzawm mai lo tlat mai a tawh engtin nge hna hi an tih chhunzawm dawn ka hre mai lo a ni ekhai a saw chu tui tui tling nih saw nia pa englo tlang ram vek pawh kha phai ang in a rawn siam hmiah mai tawh move dawn mi. Khutah khu truck khuah truck hmaah khuan tlan ang u a rawn khu leh dawn. Ui truck hmaah khuan tlan u. Ah. Truck hmaah chuan kan tlan ni tunah hian. Ruain min rawn dang leh tlat mai hei kan haw lamah heng lai vel hi phun chawng a ni em chepa aw phun chawngah ruain min dang a mi dawr kawtah kan han ding leh ren rawn a a rawn sur hnem deuh thut a tirah kha chuan a tla deuh siar siar a. A do mai thei a tunah chuan do mai kan tho chu kan hmuh vek a ni tawh mai Aizawl taxi ni lo Lengpui taxi a ni kha kha kha. Thli a rawn thaw deuh hlek bawk a nih hi.